ni tin iswa nen ngai thatu zong zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk vek cheu tukina chuan i ngai to ngayem ti kan ngai thla ho don ani lalpa awanga chan hnem em te hian chuan an cham ngai chuang mia lova re thei hlo awanga lalpa ta na chan kan la hlau viaw ani chuan atana chan hlok zia kan la tem chin mia lo ti na ani lalpa awanga kalsan nei chok te hian an kalsan kha uin an kur ngai lo aya tha wanga kalsan ani awangin lalpa awanga kalsan kan harsat viaw hi chuan a hluzok kan la mufia lo ti na ani lalpa hnung kan zui na konga sheom kan mu len viaw hi chuan lalpa hi kan la mufia tok lo ti na ani a kan zui lal i swange po khan sheom le tor huamin nang ma thu ni zok ro se ati ani kha athu aya sheom kan mu len zok fo chan hi chu lal i swa hlut na tak tak kan la mu lo wang ani fo kan lalpa hi he khuvela ama awanga kan chan tur ai na tha a he khuvela ama awanga kan kalsan tur ai na hlua he khuvela kan sheom na hi nakina kan chan tur nen chuan te khin tham ani heklo lalpa ta na i in pek na athuk po le itana lalpa hlunzia i mufia dewanga lalpa ta na i in huam thuk po le itana hlutzia i shefia zwal zel bokang lalpa awanga chan hnem le kalsan ne piang te hi ama alom na thar char chuak hnem te an ni a ama awanga sheom tuar tama piang ten arin omzia an mufia chi na lo ni vu in hian ngai thlatu du tak hei hi lo ngai to chiang te lalpa awanga i chana piang te chu he leya la la hianin pathianin athung rul don lo chem ni a aya tampo pek bel cha che a in huam tak meu ani ngai thlatu zong zong te lalpan malmin som cheu ro se amen